than tlang la si le pasal tha ai niara then som ni pakuana kap thiawa chuan lalpa in beina a tel tur te chu ila thlang fel lo ani chuan ka tel ve du e athia than tlang la silal chuan I chanchin kalo hrenual to a kan la si kho puitan I vei thei don ani chuan alom hle ang alo ti ve boka ai nera po chuan lalpa remiti chuan keipon ka bei du e alo ti ve boka lal chuan amel tur khuya tangwal hringmi te puina momo mel kan pu emne kuang kuwa I lo thu thei don lo ani chuan kirle hal wang ro ati tatlat mai ai nera chu a hoi toy taka tumchingi po alo zak ve kher mai lalnu alo inrol vata ai niar kan la sikho puitana I in huam na chu alom hle mai ma se ral bei mi te ho tu lalpa hian ral bei mi thatak tak anaya nang chu ilo ol ri mai don nia atidam diaya ai niar chu anui lui shama lalpa chuan khaile vo in tlaya tran tlang la si tele than tlang la si te an local dona mi paruk ve in thlang chuakin kanin bei don ani than tlang la si kho puitana in bein a tel tur te chu pasal tha kap thiawale ral bei mi ho tulu pathum te hring mi pasal tha ai niar atenen kan bei ho don ani ti in a aulo lawa ai niar beng bula chuan ai niar lalnu wang chawa thlang chekani e I bei ve kher ngai lovin sakzok kan ni nge karinge ati suwa ai niar chuan chuti ema la silalin atham lo mai chu atlom la kher mai in sum shamin angoi ngala an ro rel na puk an chuasan nu chuan tumchingi alo tlana ai niar oma chuan abai thopa ai niar iron kaldon talowemo katia kamang ang man lutukasin ati zoi sapa ai niar po chuan karon nang man lo te pani berhi ma se hei ka tolom thamuang takhan toro ti in alo ne ve boka kap thiawale ngur puitenen chuan puk pakhata an luta pasal tha kap thiawale ai niar te chuan soidun tur an nga kher mai kap thiawan zo na siamin ai niaran alo chang char hi ani bera ngain thalel hle ma se tumchingi po chu abe man meu ulo ani bere ngur pui chuan ai niar tikhan lo ula kap thiawanen hian khuwa kan han chuan lok ange ti in ai niar ale tumchingi te thla fal adu wangin kap thiawa chu a chua puita a kap thiawate an kalliam chia chu in pom ngal thlopin in thalhel em hian anin kwa tangoi ngoya tlai lama thlanbik te in bei ma chu am takin an hun nei chun chu an mang dun ta a than tlang noya phaizol doya chuan than tlang la si te khopuitana beitur te chu lal howin an ding tlar thapa an ep chia than tlang la si te ayo a beitur mi pathum le tran tlang la si te ayo a beitur pathum te chu lal fa pa howin an ding ve thap boka tran tlang lal fa pa ral rat zat chuan than tlang la si te u in du chuan in nu do na hun ka pe ang cheu tuma kan tina lawang chewa in nun phung pa nga in om thayang maro chu in lalfanu tumching ero ka honang in zawaya in thi vek angai kherlove in nuk dok mai ro ati sur chura
than tlang la silal chuan nang ni zok kha in nuk dok tu in omani chuan hun ka pe zo khang cheu ka hun tiam aral huna chuan ka vai ma don cheu ani alo ti ve cher boka tran tlang la silal fapa chuan ani anu han che tak ila ti in a chem chu vai virin aron tlan nga la midang te po aron tlan nga la huka than tlang lampo om mai bik lovin an tlan ve huka than tlang ding lur noya phai zola chuan pasal tha som le pani te chu thi tha tak mewin anin sa ta sok mai le kap thiaw po kai pui lia zeta changin tran tlang le thlan tlang la si te ai o a beitu te chu azuan zoka la sirual an ni boka an chakin an chuan rang lom kher mai an in danga an beile ta an risok soka natuar teri hriatur a om le zo thin boka mi te aya chung nung pasal tha ai nira po a che hlei thei meu lo ani bere tran tlang la silal fapa le thlan tlang lal chu an chena dun kher mai than tlang la siral bai mi pathum te an thal to a than tlang la silal po duai lo takane tran tlang la siwal pakhat chu alo sat khuve chuma kap thiaw pon la si pakhat chu atluka se in athing noka a khu chema aral ta veka ai niar ero abai nen chuan anin bei tok thial kher mai anin sat anin dang an chem in khak chu ari chuaya ai niar chuan a chel lo deuh emo ti tur hian a bit zo ka atanga thlan tlang la silal le than tlang la silal te po anin bei vele ta thial mai le an chak dun boka an vir zok hi ani bera kap thiawale tran tlang la silal fapa po anin ve thewa kap thiawa kei pui chuan a han zuan ta zoka lal fapa chuan person zawin alo sat nga la kap thiaw chu atla hlom noka muang chang a thawin a in thing nora a then thuwa a ha hum mai leite chu a be hing dura ma se lal fapa chu lau om pon alang ho lo kap thiaw chuan bei masadu bik to lovin a ve kwal ve ta zoka ai niar pon a bei pui chu a thai to chu atak mewin a sat let ve soka nga se la sitlang wal chu a tuan arang ema alo in dang man zela nekina chuan ai niaran ati dan thlakin a bei pui a sa le rual chuan a nek ngal avaka la sitlang wal rin lo lutuka ai niara che dan chuan ati chomol ani bere in veng man lovin leya chuan atluta huanga ai niara chuan ding le te khai mi tluto nu ka bei zui du lawania ati vot raya chu pa chu lo thole in ai niara chu sa hlom top hi aron tuma ai niara chuan chu pa chem von na ban re ka tak chuan akut veilama lo man chatin aban chu achok ngal moka chu la sitlang wal na tilutuk chu a then choka a thing thile ngal noka ai nira chuan a nung lama tang a ngonga a han sat le ta chora a khu chema aral ta veka kap thiaw po mishinga chang to in lal fapa nen chuan an lo in sa trek chuaya chutia anin sa trek chuai lai chuan tran tlang lal fapa tun rang le in sual thiam zat chuan kap thiaw chu a han tlo zota kap thiaw chu a nung lama a per nola aron tho chuak le thema ai niar chuan alo en renga kap thiaw chuan liam alo nei nual to chu ni in ading pai khuta ma se
tlawm a tum lo kher mai a thei top tak mewarangin a tlan dok zoka lal fapa chu sa thluk top hi a han tuma ma se a chemin lal fapa taksa a thlen ma chuan lal fapa chuan a chemin a lo khak per zowa rang lutuka a chem la letin kap thiau chu a han sat let ve ngal chora kap thiawa a sa fu ma chia chuan ai niaran a chem chu a lo khak per ve le ta hlo mai kap thiawa da him ve le ta hra me tran tlang lal fapa chu a then suka hring mi le keimi mo in pahni khan thei to phan chua te u bei tham inom don tlat lo mai ti in a deu so kher maya ai niara po atlom langang mai pasal tha phim khun na lo ngai lo ai niara chuan lal fapa chu a chem hriam zet chuan a sat zok zoka lal fapa chuan nui vur chungin ai niara chem chu a lo khak per zawa nang himo lal fanu mer tha tum chingi lo bei sei tu chu nangma wangin la sikho pui pathum ten in dona kan ma chon pha ta ani hi ma se katan chuan thil thatak niti sakani nang hi om talola thlan tlang la silal fapa khan mer thatum ching hi anei ngei to om si a izara kanei thei pha don ta ani hi ti in anin sual pa chuan a tong suwa zuwa ai niara chu a thin rim to kher mai hring mi telaka ne tu tong lo ma se la si telaka meu chuan a che hlei thei lo ani bere than tlang la silal le thlan tlang la silal te po an chem le chem anin sa trek chuaya chung lung zok om lovin anin bei to kher mai kap thiawa ero mun khata liam na lutuk nei si lovin liam anei nuka chung a liam awang chuan chet har sat pha riau le ngala nakina chuan eipuya in ti changin aron vele ta dena tran tlang la silal fapa chuan khaile la si pasal tha laka hringmi iding rei luaye kan che ve chanange o ti in ai niara chu aron sat let ve ta a sat na in a sat rang boka ai niara chuan alo in dan nalama a chem chu a thlo teu thin kher mai chutia thei to chuwa lal fapan a sa sok lai chuan a hnung lama tang kap thiawa keipui chu aron zuang le ta soka tran tlang la silal fapa chu hap thoi hi a han tuma ma se lal fapa chu alo person le ta zo ma chumi ruwa chuan ai niara chu a zuang ve zo boka kap thiawa pon a zuan le ngal si a boka lal fapa chuan ai niara chu a ngonga fik mok tum hian a chem sen chu alo vai soka ai niara chu thei to pa er niamin lal fapa ke chu a han sat ve ngal soka ma se lal fapa chuan a ke alo khai man tlat mai ai niara chem laka a ke khai man ma se kap thiawa keipui chuan aron bo thlungal roka adara se ngalin a thingal noka tran tlang la silal fapa chu a zoi chiang kher mai than tlang la silal le thlan tlang la silal te po an chaw dun to boka an se amuang ta tal mai than tlang lal chuan a chem lian zeta asa na chu thlan tlang lal chuan lo in dangin a han sat let ve ngala lal chu a person zawa a person nalama a in chui palta lo mai chu hun rem chang chu thlan tlang la silal chuan en liam mai atum lo kher mai a chem hriam le rit zet chuan a han sat ngal soka than tlang lal lutur pon a thai ang to ka lo in venging ve shamin ma se du tha la che tho theile lutur in vai boi chu
an in thlau deuh ani thlan tlang lal chuan than tlang lal ban veilam chu a chhok ta moka sa hlum nge tumin zakau mewa sa atum lai tak chuan ai niaran thlan tlang lal chu aron sat ve nga soka zakau mewa chem lo vei man to ani boka ai niara chem chu dang man lovin adara tak asat fu ta a thlan tlang la silal chu a phel phok ani bere a khu chem chema aral ta veka thlan tlang lal po a thi teu ther ther kher mai thlan tlang lal khan alu sa phel phok tum kha ani a ma se ai niara che tron tho awang khan asa thel ta ane lal chu a han kai thowa ma se ai niara chu alamel rum ngang mai akut bung chu na ti om puwa om lovin adom satlia ringota a han hoi vela a ban ding lam pharin kan chakta a han ti tuara than tlang la si te chu loma wangin an ho hoa an aurui ruya than tlang su a hor dur thai hiala tum chingile ngur puite an lo chuk vata ai niara pon kap thiaw thu chu reng chu a han kai thowa ngur pui a lo thleng chia boka tum chingi ero apa boi puin a boi ve kher mai chutia kap thiawa kai thowa lim taka anin ku ho lai chuan thalfang a lo ving fia ka ngur pui chu a er zoka a thin zona tak thalfang chu atlang hroya thalfang lo kalna lam manen chuan tran tlang lal fapa chuan thalngula thalfang bet le in ai niara chu alo tin va ai niara chu lal fapa lama chuan atlan dok ngal zoka kap thiawan ngur pui tlutur a chel thunga ai niaran asat phak tep tia lal fapa chuan athala atin na thlakin rang lutuk hian lalfanu tum chingi lama chuan thalfang a thla ta zoka ai niara chu lalfapa pelin atlan tlang zoka lalfapa chu a then suka alubung atlak ran rualin a khuchiaya aral ta veka ai niara chu a hoi phei vata tum chingi lungchia na ti boxi a om zona thalfang lut dom chunga mitui tla zoi chu a mutamaya rang lutukin atlan pheile ta vata tum chingi chu kwa vatin tum chingi chuan ai niar kati pal o apoi kati lutuk kantan zalen na ko la eng ve don chi asin min ngai dam ram ro katlin talo mang thale ati chuai raya akhu chem chema aral ta veka ai niara chuan tum chingi ral riai chu a en tloka amita tang dan ruwa lovin mitui aluang hal zoya tum chingi bel thazet le biang tai tek nui sen mit thla chung zelin akun ta tloka an hun man de chu chiang lo ruai ya hria in avai ruai hi ani bere abul loka ama ang thawin kap thiawa alo kun ve ngar boka chu hun tluka than tlang la se khopui tara hun hreom chu a om love an mitui a fara fap loma lalnu po than tlang chipa a chaphom homa lalpa ero angoi ngala a chem chu nget zeta humin ading hluaya ai niar nang hring mi wang hian kanin chan nem ta tuna ka fanu ka chan le ta a ding ro le thu in kan soi fel theilowa tharumin kan soi fel nga lo te ang atita khur mai le ai niar chu mong changin nadinga lalpa heng thil thleng zong te hi keima wanga thlenga inga yani chuan pu tur tingin soi tur po a om nge yang ma se ke hi om lo po ni ila heng zong hi a thleng thawang
nang hian ifanu I hre chiang lo mani heng thil thleng zong hi nangma awanga thleng vek zawk ani ati ve ta sak mai lal chuan nawa miza lo ta hle mai mo heng thil zong hi keima awanga thleng ani na ka hrelo ve alo ti ve boka ai nia chuan ifanu in adu lo ti shareng chungin thlan tlang a silal fapa nei luitir itum kha iti sual lian ma saberani alo ti ve le lal chuan nawa isoi tamta khonge nang po hi ka handa thave lo ang che ti in ai niara chu aron vei ngal fuwa ai niara thin rim na khat chu rang lutuka personin lalpa ngonga tak chuan sabun mok tumin a chem chu a han vei ngal zoka lal chu alo person ve zawa ai niara chuan asa zom ngal zata a thin rim na chuan tharui na satak pe in a chuan po aran pha kher mai lalpa ban bunga chuan a hne lo lam ma ani chutia anin bei lai chuan mei che o hian du tok ru aron ti fiak thaka ai niara chu ading ta lalpa chuan lalnu heng boina zong kan to hi he hring mi wang vek hi ani en ta che kan fanu khotin thang suaka mel tha tum chingi po kan san tak hi mitui parol kuang hian atia lalnu chuan atok to ai niara wanga thilo ini kha heng zong hi keima wang ani atira khan thutluk na lo siam ngamila thatur tlai to ma se ka thutluk na chu ka soi thawang tu na tang chuan hring mi tele la si te in chian that phal sak an ni to ang an du athu in kop puyatan po an nei thayang hring mi te hi kan chian tha an ni atita an ngoi thapa ai niar chu a in her nala le hewi to map lovin akal tanal nala kap thiaw pon aron zui ve boka ai niara le kap thiaw chu in be map lovin an kalmop mopa lungmak ngo an thlengta lungmak ngo lai taka lungmak chunga chuan an thuduna ai niara chu amit tui aparol kuanga kap thiaw po bang bik lo thinglam pasal tha sale ral ma zam ngai lo walte chuan niam tu ngain an van ruai ani bere engma ai in lawa nithum zet khosato annia an chaw viau renga a upazok kap thiaw chu enti pachangin eitur a han tapa ma se a eitur ron hon te po chu lusun ril runat lai chuan an sakma ma ani tuk chuan ei hun oma chuan thinglam panin anin som chho le ta thinglam khomi puite chuan an pasal tha ai niara le lubuk em bor chhor zet khua a ron in zui lu chu an en du kher mai no pang hawin an zui leya lal tual an thlen meu chuan thinglam no pang zong an kim thuaka chutia no pang thom ta luai chu lal rang chuan ale pasal tha ai thurate an lo chuaka ai niara mit menga chuan thil dik lawa om ti an thathiam maya aron kalpui chu tunge ani an hretlat lo mai kap thiawan lalle ai thura mu chuan lim emin apan hnai ngal nala ma se tunge ani an lo hretlat lowa lal rang chuan chuan tu chunge mo ini le ibor chhor em mai le ngala ai niar khoilam khual nge iron hruai ho hi le ati khura ai niar chu then sukin in hriat chian em thin ani kha ati du leka lal ina chuan an luta kap thiaw chuan khonge heti ngota omzong
ka intifai ve ange ti in tui khur lam apan thale ta ngala sang chuan ale ai thura chuan tu nge ani ai niara an lo din zo chok ve sek boka ai niara la chuan a soi du tlat lo le ngala tui khura chuan a bek mul sei lu tuk le a kha bek mul sei zual pui te chu tan to in a sampo a jial felta a tui khura tang a ron let le meu chuan thinglam thlang tlak ma ngal buala puitling chin te chuan an lo hrengal veka lal in a han lu chia ai thura le rang suan te chu makti in an ang phuawa ai niara chuan thil thlen dan kim sang khuwa a chua sana tang an lo let le thlengin a soita lewa lal rang suan ale pasal tha ai thura te chuan ai niara le kap thiau te chu an khongai kher mai an thiam ang to ka hnemin ti hlim ram an han tuma hun le ni te an liam zela ai thura te u naw le kap thiau te chu an khosa ho no a zan khat chu lal ram chuanan an pathuma leng turin akawa an thurem thep thop ta mo tia chuan a ko chan ber ai niara kho har lutuk khongai thlak ati thule anun hlim nan te mai chia an mamo tho sia wangin ai niara le man kungi chu in nei tir arot tamau mai ai thura chu ameng phok ruwa ai niar ero athen suka kap thiau ve thung chuan alo phur kher maya an thu soi hrepa ka thu man kungi le lalnu tiel thai te pon lal rang chuana thu soi chu mak anti kher mai u naw in kara buaina a chuan lo hlau kher maya ai thura chuan rang zeta a veibel pakhu hlua luin ai niara chu a en kala ai niara la chu chuat lambi in angoi ngal mai lal rang chuan pon thuka mai al thir deuin a veibel a pakhu tul boka kap thiau ero phur faran hian ni e lalpa thu soi chu a thale do ne heti ngota omzong a thalowe man kungila nula mel tha felbox si along ni veine a hun le ni soi ngal mai tha e khonge man kungi po chu a om reng ni atilu lunga an bo ruak ton engkim shavek tu lalnu chial thai malbo rokin man kungi chu amit tui atlangal zoya lalnu chial thai chuan khoite man kung chuti maya ino ngal ngel chuni ti in man kungi chu athu thatira sang chuna te om nalama kalin lalpa mi pati ti nakara thil thazok a thlen theinan meichia kalau in rol ve ngot mayani e in thu soilaya khan thutluk na siam ri lo ula a tha ange atita a lal rang chuna chuan tial thai chu a en kala amit menga chuan thil eng emotak hi a rethaya zet ni ne lo khan han soi ngal vek latinia mi sang tu ma anom chuan lo hi ati huka lalnu chuan ani take a thazok takang i hawa thinglam wal rolten radin run lan khan ati man chawa pasal tha ai thura chuan lalnu engma thil thlenga om love ingai bel mai ani ang alo ti soka lal rang chuna chuan ai thur lo ngoila nuye han soizomte ativin chaka lalnu tiel thai chuan lalpa man kungi pasal turatan chuan ai niar aya ithian ai thur hi ni zok ro se atita a sang chuna chuan ai niara le ai thur te chu a en dun wanga ai thura chuan keizong kum lama po kan wang lai kan pel nai to a no pui na ya bulhan tran that le zong zuam to lo ani e ai niara ni zok ro se
alo ti ve le a muang ban sarin ai niara alo tong chuak ve ta keya khonom lo wang maya man kungi nen mi mebel in tum rok rok ni ka thian sal thianga tharau ma za omin chu thu lawa mi tenga ya po amoi love a thu shima man kungi nen chuan chu tiang zong chuan kanin en thei lawang ati ve ta sang chuan chuan man kungi chu akawa man kung inei tura thutluk na kan siam thei love ai thura le ai niara a hian tunge I thlan zawk han soi mai te ati tangota man kungi chu alai ker mai chuat bi in akun renga akut asik neu newa nekina chuan lalpa ai niara hi a fel kati ma se isoi ang zong kha chuan rilru kala nei ngai ho lo ka thei po ka ring lawani ati ta a ai niara chu nui vur vurin man kung iwamak zek zuk ve mole ka u ai thura chu eng tin nge a thin lai mu hnu I lo kai har te reng ni ma se kalom kher mai chung ko pa ngai ni in chung puinu kan nei ve don ta jing bu den le ei rong bol reng ka kham to athia lim takin an nui ho ta dara chuti lai chuan upa tlang ruma alo luta e khai kha in vakim chip chep ve in ti karon pot chat em long chumo aron ti lut bora lal rang chuan chuan ti buaila love a hretur tak I local hlo zoka man kungi le ai thura te chung sang ani kan hlapui chu ni ti in anui huwa upa tlang ruma chuan ani tak chumole ma se lalpa thudeng khong zet hril tur chekanaya tia ngoi detin midang chu amel kwal dana lalnu chial thaile man kungi chu an chua vata ai niara le kap thiau pon chua ve ngal hi an han tuma upa tlang ruma chuan kan pasal tha te kha chuan mi thut pui ve ri te u khai ati awangin an thu le ta a upa tlang ruma bok chuan lalpa nichin mai khan chimlam khuwa pul reu khomi mi khual kanaya an soidan chuan pul reu le a che vela chuan poiral an chena sa hle ani ome khotina an luta meichia te pong sualin rohlu an nei ang an lak saka mipa valai deuh te chu sala an man boka an chenun rong hle ani ome an se dan suidonin kar lawa kan luseilal khuwa te zinga abulai lum anon thleng nge yang keini thinglam te hi min hel tlat maya ma se hetianga min hel ani chuan ato bera min hual be an tumte po ani thaya eng po ni se I hnen karon thlen vat ani atita a pasal tha ai nera chuan kan poi ho chu local mol ro se ka kut tang min tan sak tu te kha ka chem sen le ngen mu nen ka lo muak don ani ati ta cher mai le tikhan than tlang la si le pasal tha ai niara then som ni pakuana kan lo chiar zo le ta kan thon thu chiar hi engemo harsatna kan to thina wangin kan rikut thailawa engemo harsatna danga omlo ani chuan zan tin ti su ave kan tum don ani ngai thlachin tu zong te in chunga kalome